ole rapchung channel minlo thir saka minlo ngai thlak sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule Hebrai wal Abrahama episode rukna ngai thale ang o Abrahama te chu hazara tang hian chimlam hoin anlakal tafowa helai hmona tang hi chuan Jordan luipo aluang chak em to a mel som le panga zet aluan le no in chin ni rod ni la aluang lutta ani he dil zau zet a no a Galilee dil lo ni ta hi tlang rai nuam tak tak kar omani a chevel ram te chu thave le ma se kanan ram marlam ero chu an tluk meu lawani he dil chak mun sang lai tang phei chuan kanan ram ri a tlang sang tak tabor tlang an ti po hlataka a mu theiani ni khat ni leng an kal le nu chuan chin ni rod dil kam mun theng thonwam zet mai tum thing mun hi an va thlenga abul loka luite fim thatak po a om boka anjin na kong a thui thokhat ba ka achunga mo phurna ri tak in ngata wang te chuan Abrahama hi a chaw thokhat to hle a he muna hian chol arotta a an chol ha dam nu chuan anupui hne na tlang vela te khian hantei hoi mai katuma ilokal ve du em avati a lom hle ma se apasal hian ama a om adu zo ka arina wangin kalalpa kadu lo mayange rem iti chuan ka chau deu wangin kalo om ha dam jok te ang nangma in lo han kal mai ta che alo ti a Abrahama chu fit engemaw zat lui hnar lama a han kal hnu chuan thingbuk hlim nuam tak thut ha chol na na rem fashan hi a hmu a thu chol ta a he a thut na atang hian a thang lui te bola mi te chol lai chu a jok mu thei nge a nim le lui te tui thatak alo oma wangin mi pa ho te chuan an ran te chu an thla hloma Abrahama omna tang chuan chutianga an ran thla te chu an hmu thei ba ka an nuam ti sham le phit dut te po a hriat thei bok an ti thin dan pa nga in he hmuna po hian an ho tu pa ber puan in chu an kai masak sak bera chuta sarai lotale eliazar te puan in an kai le a tlaini anem to bok wangin chol ha dam pa in mi pa ho te chu thing hlima thu in an ran tla te chu an en pa a nu ho te po in man mo lovin ei rong an bol boka daria pheng long po adan pa ngai te in aron ri chuak le rat maya chu lui te kam mun hring nuam taka chuan hlamoi tak aron tho chuak le ta a Abraman ami te chetla an omna chungtlang atanga a thlir reng lai chuan aril ru a thil tam tak alo luta anupui hian a kho harna tam tak te chu chok jang kha in a kho harna te po nem em ma se a tharau don ang ala tom pui tak thei lo wangin engemaw chang chuan riang ria wa in hriat na anei tlat thin ani englai ma alangai tu chhuwa lo anupui tharau nun chu angai tu chhuwa ka anupui hian ama ang tak hian apathian pol na hi dong ve se atita hle maya taksa kho harna a chuan anupui sarai hi taksa kho sakna a chuan anupui sarai hi soisel na tur pakhat ma a om lova apasal tan hian arin tlak em ani hetiang taka kho sak tha ani awang tak hian sarai hi tharau lama po thurwal pui thei turin omse ati ani tlang atang chuan chuk thla in chin rod dil kama azuk thu a boruak lum ti dai tok chau turin thlifi malo tho a akara daria pheng long tumri alo lang vau boka apathian hne na atong trai ta a damaska an chhuwa sana tang khan ni som lai aliam le to a kong chuk chhole kal har sa zwal te chu hel zelin tuna chuan mel za lai an lo ban le man to ani Abrahama hian khuwa alo thal tak ma in mun tha han in kul lailok na tur thlen man adu a chu wangin ami te chu he hmuna po hian chol rei pui atum lovani Abrahama hian an hmalam hun ngai tu renga a hun a hmana wangin ami te zinga haran khuwa atanga lokal le damaska khuwa atanga lokal te an han in khak de uhlek chang po in adu angin angai ven man lovani ankal santak ur khwate a ule naute le apa terate a han ngai to chhuaka alunga leng angreng hle maya
ur khwa an chhuah san atang khan tharuk vel chau ala ral chung po in aril ru chu a in thlak ne em to a mihring nun heti taka in her dang lam chak hi mak ati em mai ni athil lo ngai hlut thin le ngai san thin zong te chu tuna chuan engatan ma ati to lova aril ru zong te po her dang lam sakin a om ta si a englai ma a alangai to phak lo mihring te nen tuna chuan aril ru po a alo tin zon phak ngai lo ram le nga la an kho sa ho to a heng ho te nen hian an kho sa ho mai po ni lovin ama a hian an in ngat vek ti ila aswal tampui om love heng ho taksa le tharau him na konga mo phur tur hian atlin tok le tok lo pheizong a in shelova hruai tu ro pui tak tak dang te ang bokin ami te hi aril ru lo tu ber an ni bok ami te hi omze nei lova hruai a hlau em awangin Abrahama ril ru hi a ha hle thina hei hian a pathian ma a thing thit tir tampha a pathian a pol tampha ani a omna hmun atanga Abrahama alo din chhuah le meu chuan khwa chu atlai lam to a ami te omna hmuna a kir le ma in voi khat tal chu a pathian ko le adu awangin a thing thi a olalpa kahmalam hun tur ka thlir hian ka buai thin sarai min pe ka wang hian kalom tak zeta ka kho harna tam tak te hi chu min hnem em ma se ka tharau kho harna hi min hnem zo si lo nang karin na tak tak hi min la tom pui ve theilowa arin na chung changa po keima hian a in ngat chot mai si a lalpa ka hriat ang tak che hian hrewe che sela kadu ani a hanti a sarai a king phel hian a mu ang tak hian mu ve se zong arin hlel chang po in alo fui har thei don ani Abrahama hian arin na chaklo zia hi a hailawa ama apo in hreom ati ve em thin henga aril ru hreom na zong te hi a pathian hian a hriat pui lo ani lova englai po a mureng thin tu chuan a fa chuam hi alo thir reng thina lalpa min puiro ati ngakin do thei takin alo vil thina ni jok thale ram ro lu tuka anwa vai lai te aril ru in angai to chuaka ami te a hruai na tur mun tak po tun thlenga ala hre thei lo hi aril ru kapreng tu ani awangin tun tuma po hian aril ru a alo lang thar le ta a pathian hna chuan lalpa tuna chuan thalera miwak vai te ang main lunga na tur ka nei lova ril ru mu mal ka nei thei bok hek lo zin kum khwa tur chuan min tir chhuwa ka ring lova kan thang na tur chin chu min hril thei lovem ni a han ti le a mu thei lovin a pathian chuan alo op renga Abraham emaw te chu ka hailo min dil hun ka lo ngai chang zo kani alo ti si a chin rod dil kam an chol na atang chuan Carmel tlang dung kanan ram run tu te ron lu chhuah na kong khan ma sang atang to a khopui lo ding thar an lo noi chimi na mun te po a mu theya henglai tlang ram cheng che tak tak mel somli lai an kal le nu chuan bedi uin pa in a hril na mun vel kanan ram chung chu an thleng ta a more ram vel hi athat em awangin aram neitu kanan mi te nen in rem siamin phaizola hian rei tak cham turin an in po cha ta ani ni thumzet an kal le nu chuan sekem phaizol mun hring dup chuan alo muak ta a sekem khwa hi atir chuan khwaljin hovin ha chol na munata na an man thina ni a tuna ero chuan atam berte chu khwaljin veiwa kho lani hlom ma se khopa ngai tak alo ni ta a omna hi chin ne rot dil le tuipui al inkar Jordan luimong lam ani a Jordan luin helai ram aluan thlen ma hian mel som le palizet phaizola aluang koi ngoi mai ani Jordan luin helai mun aron thlen chuan alui luang po adul ema akam vel te chu dum hli remoti turin a khoilai po chu adup dul mai ani kanan ram chung ro rawa po helai mun vel hi chu rantlat na munatan a thalor laka tuna Abrahama te omna mun thalai ber hi zor ram antimaya mel tam tak khwal vel chu phaitual nim ringin akhat vekani han hoi vel rengin aram omdan chuan lung aduma hetiang reng ram tha hi
Abrahama po in alam mo ngai bik lo Abrahama le helai ram neitu kanan mi an in biak rem ni chuan mitin mai chu an hlim ema an ma ati tur omapiang chu phur takin an ti a an buai em vek mai ani helai hmuna hian rei tak an in ngat don ti an hriat vek awangin an chen na tur in sa in mongvomba ang main an phuswaw swaw mai ani anta na mun rem chang thaber tura an thlan na mun pia loka chuan tlang ming thang tak gerizim tlang hi a oma he tlang hnuai ruam vel te chu phai tual hnim thatak omna mun ani awangin helai hmuna hian an ran te chu an tlat tir don ani he hmuna an in bun fel atanga ani ni na chuan an in ti fel thokhat to awangin Abrahama chuan gerizim tlang chi pa han lona khwa han en kwal achak tatlat maya anupui sarai lotale eliazara te chu akal bo hlana thil tul te lo en tura acha nu chuan tiang sei reng rong tak holin gerizim tlang lampan chuan akal chuak ta a chua hun hi chu hnulam ani to awangin nisa chu anem to a thlifim lo tho heu chuan boruak atidai em bokani akal konga aran tlanak nak a han kalpel lai te chuan Abrahama chu a hlimril ru hle maya tunma zong ain an thawin a hrehialani a han en kwal vel chuan beram le kelte zinga chuan avar hlang te chu om zeu ma se adum le avara trialte abuang te chu atam beran ni heng ho hian a hausakna an bel cha awangin Abrahama tan po munom an tling ve shim bok ran rual ven na hi naupang lei kang deuh hlek le tleirol ho mo phurna ani awangin daria hovin tuktin an khal chuak thina tlai thim ma in an huanga an loi le thin tuna chuan chin ni rodil kama atong trai na tekha chhani na omta a aril ruha na tam tak chu pathianin aron chhok jang khai sakta a pathian hne na tangin thom engma shri lo ma se a hruai to na chuan lung oi thak ati em ani he a pathian zemak tak a hriat na hian lung oi na thuk taka pe a gerizim tlanga a han kal lai te po hian a kepen te chu azang ema engma enghel le lung kham lutuk nei lovin he mun hi a han chuang chuak theiani tlang chi pathut na rem chang tak a hmuah chuan a han thu a tho huai maya a thut na thlang a jok thlir chuan chau ak le changkak te chu Jordan lui chunga thlokin lui luang la ya chuan cho an lo zonga a omna pia ram hlatak thlengin a han thlir wanga mitlin to ka phai tol hnim hring dup kara Jordan lui luang koi ngwai chu lung oi mel emin a thlir wonga aril ru chuan hei ngei himo Jordan phai an lo ti chu a han ti hor phai tol mun an ti lam te po amitin a thlir phei zela tuipui al a thenin tuipui thi le phai tuipui an ti lam te po a thlir kwala a omna a hlat tham awangin khwa chu thiang hle ma se a hmu hlei thei lova a mor tlem te bak chu a hmu thei lovani a pathian thil siam ril ru thol taka a thlir wang lai chuan a hriat thiam phak lo thil engemaw lo thleng tur om tlata hriat na aneya chu chuan ati phok lek ta hle maya he thil a hriat atanga reilo te a chuan a omna pia loka ransa engemaw ron tum chur ri ni om tak hi a hreta Abrahama chu a phuzok maya engthil nge ni ang tia a han thlek ngial po in ala hmu thei si lova a hlauril ru hle maya engma a hmu thei lok lo wangin a che son ngam to bok si lova a omna hmuna tang chuan beng chikarin amit chu a len vel ruai maya o thum ril tak hian Abraham ron tiri ni om tak hi a hreta Abrahama chu a phut chian wangin a thutna atang chuan zuang deuh dor hian a in hria a ke in alo chui perpal lungte chuan a omna thlanga thing hna te chu a deng ri ara a han in ngai to chianga a ngai to na mai zong ani lo ti a hre chiang hle mai si hlau chungin tu nge ni a han ti tu ma hmu tur om lo ma se a betu thoma tangin a ron hnai sot ani ti a hre theya a omna chhak le sir vel te chu amit chuan a han en kwal le zungzunga engma a hmu bok si lova
mun rang rang ena a hoi kwal ruai lai chuan a omna pia hnimbuk bula hian mi pakhat a hmel hmuh theih si lo pasang tak le sathat hmel tak ding reng hi awa hmuta a chupa chu chiang takin hmu thei lo ma se a in thuam na chu beram mulwar thatak ni hian a hre nge ani a thei ang to ka in ti pachangin Abrahama chuan tunge ini min kovem ni a han ti le a thil hmu chuan engtin ma chang lova a hma a in a ron hnai le to in a hriat mai ba ka Abrahama chu ron ko tla ta hriat na a nei le ngala Abrahama chuan in se ru treu chungin tunge ini isoi ma lo chuan karon pandon lo che a han ti le a Abrahama chakami chu engemaw chen angoi hnu chuan a kut ron phar chuakin an thanga Jordan phai zau tak chu hui khom tum ni om takin aban chu a han leka mit la son lek lova lo thlir reng tu Abrahama chuan chu mi che vel dan atang chuan lo thei lovin Jordan phai zol chu thlir tul ti in alo nei ta a hma loka alo thlir Jordan lui vel te chu azuk thir non le ta hetia Jordan phai zol Abrahaman a thir lai hian api ami chu alokal hnai le sawa Abraham hne na chuan Abraham ichi te hne na heram hi kala pedon ani aron ti tamaya a thil hriat chu a hresual lo ani ti hrireng ma se Abraham chu aron hoilet wata a hma loka ami hmu chu alo omle ta der lo maya aril ru in tunge ni ang ti in ain ngai to buai na satamaya a hlau le ta hle maya a khor chelo chawani a khop te chu a in khong hlok hloka a kut te po chu a vot zo vek to in a hreboka midit engemaw zat aral le hnu chuan Abrahama chu alo tho chhuaka mihring ni om tak a hmu na hmuna khan avakal le a engma hmu tur a om bok si lova a in sa seng thom engma hriat tur a om lo ba ka hnu ma po engma a hnu chhia bok heklo ngoi renga adin lai chuan a thin lunga thulo om chu aka a alo ri chuak ta a lalpa aron ti sepa a thin lunga chuan a lalpa nge ni ti a hre chiang ta a lom lu tu ka wangin amit tui alo luang chuak zoi zoya a khabe hmul le kor o ma te chuan adir zung zung mai ani aril ru chuan o min ko lai te khan abula lo han kalin lo han hnai ila chiang le zualin ka hmutur a khoi hial po ka khoi thei tur hiania le ati a hlo top tur alo hlau chu poi ati em maya abul vel a han hoi kwal chuan lom na in akhata alalpa hnu ma engma hmu tur anei si lo wangin a omna bul vela lungphek thadeu deu te chu lakhomin mai cham ang takin atiang khom ta adu to ka sanga arem hnu chuan athil siam chu apom vong maya ril ruha cholna le eng tholna na satak alo nei ta hlauna tharawin akian san to ril ruzang in abul vel te chu a han thlek kwal le ri aril ru chuan tu emaw hril ngai tla ta hriat na aron nei ngal boka khovel le thil siam zong te hne na ka pathian ka hmuta ti han au piap chu a thil chak ber alo ni ta a omna thanga anupui le ami te hne na soi thuai chu a chak ta ema ti chuan adin na tlang atang chuan a chuk thata a hlim lutuk chu a thok tha hi ani ringot mai a pathian omna che kha chin chhia tum ni om taka voi khat a han hoilet le ti lo chu hoilet le lovin atlan thata aril ru a phurna na satak chuan aturna sat wangin tlang atanga a chuk tha chu alim tha hi ani hrim maya achang le lingin alo taya achang le among tol tha lungthen khat apal thak te nen chuan tlang atanga an lo chuk tha chu an thom an hle maya nimbuk akong lo dal deuh tu chu hel po a hel man lo azwan kan me zela atluk po in na a hre man lo a thin lunga chuan ka hmuta kalalpa ka hmuta ti chu arinon tlut boka a omna tlang hnuaya ran rual veng tu daria le a hote chuan an pu ber tlang atanga ron lim thla chu makti in an lo thlir thapa daria chuan enteu atlan dan khi a hanti abulami chuan engti zia nge ni ta tu an omem aron ti wata pakhat chuan
engma ron tu ke chuan ka hmulo aron ti a heti taka an pu ber baklenga alo tlan thla hi engdang wangma nilovin ransa engemot takin aron mani an lo ringa ma se ahnunga engma ron tu an hmu le si lo wang chuan makan ti em maya anaute loading thap chu Abrahama chuan chakfe in aron tlan pela engemaw soineya rak tuar ang mai hian anaute chuan an hria ani chutia an pu ber mule mal nei lo tapa lo tlan thla chu aril ru abuai zota emni don ti in an zui ve ngala Abrahama ero chu ring tak takina awa ka pathian chu ka hmuta pathian chu fakro he ram himin peta ativak wak maya lo ti dinga thil zia zo tumpo an lo ashia apiang te chuan an in hril dara an pu te puan in lama chuan an lo tlan khom rui maya lotale Eliazar te po in mi soi an hria rualin an na tho lai chuda in an lo zuang chuak boka Abrahama omna an vathen chuan an ho tupa khosa zia chu mak an ti em maya Abrahaman an omna bul aron thlen chuan mi zong an lo kim thokhat to a athil soi zia chu an lo hria chian lo wangin an meng phok deuh hru hloma an zinga upadeuh berni chuan Abrahama hnena ho tupa eng ti zia nge ni tangai enge zia aron ti a lota po in chutia apa mi a angmaya alo tlan ta chu in tilaina hnain aron pana kapa enge ni ta aron ti a Eliazar po in lauthon mel takin kapu engthil nge I hmu alo ti a an pu ber mela chuan hlimna le lomna khatliam lo chu hmu tur lo a mela chuan rilru buaina engma anei lo ti po a hriat thei boxi a sarai an puan in kota loading chu awa hmu a ami te lo tlan khom chuan an bial kha tlata wangin anupui omna lam a han pan tur chu kong an lo kian suaw maya lotale Eliazar chuan an pu chu mipuin an jim buai lutuk hlavin mipui chu an thei angin an lo dang boka Abrahama chu a hlim em wangin a hmel te chu a eng deuh phu thian a hriata anupui bula chuan thingthi in a ke pahnih chu a han von saka chuti taka a pasalin hlimna aron chhar thar chuan anupui chu alo tilom em maya a pasal lu chu duat takin alo chul saka kalalpa engthil nge ichunga lo thleng a hanti a Abrahama chuan awa han ro pui tak em kalalpa nge chu kamuta tlanga khian min ron bia ani hlim emin ati a inzinga tu po in fin na atlak cham chuan pathian chu dil ro se chuti chuan pe kani ang ringlel tu chu tuifin riat phone vel thi chem len le vor ang ani si a zakopa bung khat changa le changruk kanan ram chung Jordan lui bul sekem rama hian thathum zet an man tia chuan kumdang anglo tak main phai tual hnim te chu alo ro tran tatlat maya khokhen kumpo ni se kumdanga chuan tun ang huna hi chuan heng hnim te hi alaro ngai lo chau ni lovin an chor wang lai takpo ani nge a tun kuma chuan khwa a thal ma em a thlai te po an rem ma hle don ani ti hi alang reng to ani miram alwa ho hun hi atop huna chuan chimlam ram tuipui aldepa inson Abrahama hian aril ruka he hmuna hi chuan luitele phaitwal hnim te po an thazokin a ring tlatani a hriat dan phei chuan helai hmun vela hian turam ma ni lo ram ol zau thatak tak te po ala oma hei tak hi he hmunakal tichak zwal tu ani bok a pathianin he kanan ram hi pek alo tiam to le ngala chu wangin midang ram ho a mi te ne na inrem siam fo hi ban san thei to a in ring ani ti chuan hnim te chu alo ro chho tak zel wang le luite te po an lo kang cha zo tak sia wangin an omna mun chu chwa san lo thei ani talawa ami te hne na chuan chuak tura thupek a chwa le tange nge a an omna chwa san tur chuan an puan in te chu an phet thule ta a an pu ber Abrahaman girizim tlang atanga thu aron hon kha tu man an thei ngil thei lawa
an zawaya an chen kum khwana to tur pathianin ram apedon ta a an ngai wangin insuan chhuale chu an chak ema mitin mai chu an zaruai to mai ni an pu Abrahama an rin na chu ama ai ma in an sa to le ngala damaska atangalo chhuwa khote phei chuan manlaya an tha tu semathon thu te kha an soivul le a tuna zet chuan ram tiam chu atakin an chang to dona an in ngai ni sakem huna tang hian engchen nge an kal le don an in hriat lo wangin an mamo chi se ilo lam turin sakem dora chuan an wakal le te te a ti chuan engkim an in pe fel hnu chuan ama ang bokin bungbor emin an jin kong chu an zo le tanta ani sekem khwa an paltlang na kong lama hian sekem khodoi thiam oma apuan in lian le dang dai tak chu he konga kalte hian paltlang lo thei ani lova he muna hian wala kalchi lo ma se Abrahama hian sekem khodoi thiam pa chanchin hi mika atangin alo hreto a mi soi a hriat dana chuan he pa hi panamai lo takani a doi thiam ba ka ai ena thiama hun local tur te po asoi dik thei em an ti ani Abrahama pol tamjok te hi chu ba ala biak du lo wanga ron tlan chuak an ni awangin he doi thiam pa hi an ron du lova ti chuan doi thiam pa in bul chu Abrahama le apol te chuan an lo thlengta a chia lo hok dak zwal ten kalpa a chu pa puan in an bi dek bak chu tuman an e shan lo ni inalang he doi thiam pa puan in hi chu alianin a hlai dang dai bik ema abang vela te chuan milem mak pui a chuan ba ka arasi chin chhia na te thlachin chhia na te le chung ho te ne na in kong kai na nei ran salem mak pui a in jak khat noi mai ni a chip zum taka chuan puan zar hlai zet mai rang ka chak le rong sen duk in pol hi azar phelup boka apuan in shim po hi rong che sang ata pol ani bok Abrahama le lotaten doi thiampa puan in chu an kalpel trep ti a chuan sekem doi thiampa chuan an kotaron kalte chu tu te nge ni ti hret tumin apuan in atang chuan alo dak chuak hlol maya doi thiampa chu putar rap om theilek leka cher le doldang hi alo ni a korfual rang na sajet hian aron in thuam boka anung dewa mithen khat local te chu alo ena Abrahama mi te po in kalpel pa in ngoi ringin an thir ve boka ti chuan chu doi thiampa in chu an zawai chuan an pel felta a an in ngaya ma se ding mewa an han in chhiar chuan an lo kim ozong lo maya anung lama local mithen khat te chu he doi thiampa ina hian an lo lut man peka doi thiampa in a lut ho chu rang takin an wazong le ta a aron zong tu ten an ron mu lai chuan doi thiampa chu mi pakhat beng bula kunin engthu emohi alo soi me kani engthu che nge an in fa phei zong midang te chuan an hrewe lova ashil rupa ero chu hlavin alo dang sop maya ti chuan awazong tu te chuan chu in chung atang chuan an va in khor chuak ta ani midang local a hriat vele doi thiampa chu a omna pindan thim zet chunga chuan rang takin atol luta mu turin a omle talova doi thiam hian mi pakhat alo hril ruk bak chu engthu ma asoi lova engma alo lati man lo engma alo lati man hek lo doi thiam ina kal ho le aron zong tu te chu nui bok chungin an pu te wazom le turin an kir le ta a an thian pa doi thiamin a hril ruk hne na chuan enge a hril che engthu nge asoi min han hril te an ti sek hloma Abrahama te lo nga na mun an va thlen le chuan an pu ber chu alo lung oi lo hle maya ami te hne na chuan kami te hi chuan eng pathian lem te ma hi an betur ani lova an chia hlo te po an ron tur ani heklo tin ba ala po tuma in betur ani heklo alo ti a doi thiamin a hril ruk pa kha a thian ten doi thiam pa thu soi kha an lo zo sekawangin a thian te laka hian alo tlang zar to a an pu ber Abrahama an han mu chuan an ngoi thapa ama a chuan an ding khup lap maya an zinga pakhat chuan
kapu doi thiampa thu soi hi ishe ve du na nge aron ti chuak ta phong maya anaw te hoi her le mitmenga tang chuan achung chang asoi ani Abrahama chuan aring tangal mai ani Abrahama po in he doi thiampa hian thilti theina makle thuk tak anei ve ni ti alo hriat ve to awangin alo ti ril ru hle nge ani he doi thiampa hi ama po in hnim hnai adu lo ang bok hian ami te po in hnim hnai lo se adu a ma se an lo vakal ta ka chuan achung chang thu enge alo soi chu a hre chak dewa ma se zo chwa kher phei chu atum hran lova Abrahama hi pathian pakhat chau le chungnung ber ringtu po ni se ramhuai te po in thilti theina nasatak an nei ani ti chu a hai bik lo baala tir chhia thu soi te zong ka hre chak hran lem lo thilti theina engma chen te zong lo nei ve po ni se ka pathian tluk tu ma an om lova ka pathian hi tu ma in an khum hek lo Abrahama chuan a han ti a kalson tuma in herlai chuan chiahlo pakhat hi a hne na aron tlan pheya kapu khongai takin min han hrilte chimlam hlataka emni kan kaldon aron ti a Abrahama chuan chu engiti na nge alo ti wata chiahlo pa chuan kha doi thiampa khan a han ti man zuawa apu hau a hlau le sia wangin soitluan tling lovin atop san le ta a Abrahama chuan aron din naya enga tinge itop isoi tur chu hansoi zelte kha doi thiampa khan enge asoi hansoi watte ati tatlat maya chu chiahlo pa chuan trideu chungin kapu doi thiampa chuan Abrahama zui chu ihmingin na ko che asin kapu engtin nge ihming te hriat theile makti hmel takin a han ti le ri a Abrahama chuan enge asoi chu hansoi chhun jom te khai alo ti le a chiahlo pa chuan in thiam lo hmel takin kapu Abrahama zui chu thina kong zo na ani atiasin aron ti chuak ta a Abrahama chu angoi wanga lalpa chu ama hruai tu ani a doi thiam ten an khan lawani aril ru chuan ati a ami te hne na chuan zam lo hmel takin mi zong zongin hei hi hre ro ka pathian chu min hruai tu ani a ba ala thu te chu kan poisa tur ani lova ama a kan kun tur ani heklo kan pathian hian a ai o a thuron soi tur hian ba ala chia lo hi amamo lo topang ati a an ho tu pa in thu a soi zo chuan tu ma in zo na dang an nei to lova an kalna tur chimlam pan chuan an kal chuak le ta a kar khat zet an kal le nu chuan Abrahama te chu khopa khat hai khwa an tia hian an luta he thingtlang khothang lama hian Abrahaman ramruak thatak an soi kha omin asia ani ti chuan khwa ami te a han zo kwal chuan arin chu alo dik che boka kanan ram hian tuipui thi thanglam ram thleng azu khwama tuna an omna khwa hi tuipui thi ram chung tlang pakhat nuaya om ani a then om khwa Jericho nen chuan an in hlat ema Jericho khwa chu henglai vela thapathian betu om chhun an ni a an then om khodang te chuan baala an bevek thungani churam ol chu tuna an eile in nei sa a an thlen thei don chuan engkhwa ma tlo lova kaltlang an du vekani ti chuan hai khwa atang chuan an kal le ta a khodang tlo lova thuife an kal hnu chuan an lung kham lian ber ramruak tha le zau tak betel an ti mun chu an thleng ta lol maya an vai chuan an hlim ema an hlashiat ang te chu an sa chu mai ani he mun hi hai khwa atanga chimlama om ani a mun hi phai tual hnim tamna mun theng thonwam zet mai hi ani a ti chuan Abrahama chu mun sang la ya chuang chhovin in nga na tur rem chang lai ber a thlir kwal hnu chuan chulai ram chu aramatan a hauta a he ram hi chen na na mana a hum hal chung chuan aram ani kum khwa to dona tu po in ron chu pui se chan thatok tak ane ni lo chuan akuta tang chuan tu man an chu thei to lowang sipai tam tham tak nen an ron thoka an ron hne chu ani ngot lo chuan chuti maya lo tlan chua san chu atum lo namdangin aram hi arem ti na lawa ron paltlang an tumani po in Abrahama le a hote tha an cha sak phot angai don ani
he muna omhlen tur ril ru puchunga an han in sing saklai chuan to man sekem doi thiam pa thu soi kha an the chang to lova an rin lo mai ba ka an hlau to hek lo an ram chunga hian tlanga tanga lo luang chuak luite tui phim thazet thi aluang dem boka akho thleng te le abul vel tlang te chu Abrahama le ami te chuan moyan ti a an lung adum hlia mai ani atlang sang lai dewa nim te phei chu athale zwala an hring dup maya thingkung te po a oma ranrual ven nan chuan du thu sam ani rengot mai ani karlova ranrual da na tur huang an siam zawa anti thindan angin puan in te chu abialin an kai le a toma an in hlat lo vekani an ho tu pa berle pi berte puan in po alaya an kai sak boka engkim an pe fel no chuan Abrahama chuan ami te chu tlanga hroi chhovin mai cham siama ti chuan ami te ho zong ma a mai cham siam dan tur ama nge in ako mu nu in pathian ne na lom thu asoi puita ani ami te hian ati angin ron ti ve thin se adu awangin tlanga hian a hruai chhawani a lom thu asoi ang bokin anni po in pathian ne na lom thu soi thin turin acha ngal bok ti chuan gerazim tlanga tanga anlo chu atangin Abrahama le atha te chuan pathian ne na lom thu soi an ching tanta a an pu ber Abrahama pathian chu ama pathian chau ni to lovin mipui pathian alo ni ta bok an pu in azirtir anga mai cham siamte tongtrai te chu an nuam ti zong takani ta a an tongtrai masak per tum chuan engtia tongtrai tur nge an hrehlom lova an bangbo em hlomani an pu in ti dan tur ako mu ang chuan an ti a Abrahaman abana pharle banan phara akun le an kun ve zel mai thina an pu ber tongtrai hla pakhat lalpa kan pathian chu pathian pakhatani a ani lo chu pathian dangan omlo ti hi an hriat tlang lon ber ani awangin an tongtrai piangin an chamtel zia thina mitinin an ril ru a an vong het em bok Abrahama pathian an biak dan le baala pathian an biak dan te hi inzul deuh lai te chu omma se tuna an pathian biaka hi chuan an thlarawa atak takin hna athoka chak tharna apek thina wangin baala an biak thin nen chuan a in persan zia an the chhotel tel thin an tongtrai na thu le hla te chu mol tak po ni se an tan chuan omje thuk takanaya an thinlung zonga an tongtrai thina wangin an biak pathian chuan lom takin alo chang bok thinani naupangin athil rin to chu aring het tlat thin ang mai hian heng ho po hian an pathian chau chu pathian takani a anunga an tan thil tum anei ni ti po beisei tlatin an ril ru a an vong reng bokani Abrahama ron zoi tu te zinga chuan Eliezer le lota hi akai zaweng tu te an ni a atan mal som na tam tak thlen tu te an ni lota athisen zom pui a hmangai ang che in Eliezer po hi a hmangai bok nitin an inzui chuak thina thuchia le tha an khel za thina an in lungrual ema an in hmangai na po nitin azwal zelani sarai po hi pathianin athil tuma mun poimo tak lua tura athan ani zia hi phadrual ani lo damaska khodaya apasalin ashil angkhan sarai tan pathian mangai na chu apasal kaltlang hian alo lang thina an in pum khat na chu phuar nge in a om sau bokani girizim tlanga apasalin apathian mu dan chanchin ashila tang phei kha chuan pathian rin na chu ama ai zonga ti nge sakin a om bokani tlai khat chu Abrahama hne na anupui sarai hi hlimhmel em in ron kala Abrahama chuan chuti taka anupui ti hlim tu chu hriata chak ve ta tlat maya sara engin nge chuti taka ti hlim che min han hril ve te alo ti a sarai chuan nui var chungin ka ngai tu anaka koma karil rumit tha ka mela alo lang chuak po ania nge alo ti ve a Abrahama chuan engthil mo ingai to a alati ta fo maya sarai chuan nu hawin an fa te duat taka an pom lai ka mu hian fa kan nei ve hun tur te ka don thina fanu le fa pa mel tha tak tak kan la nei ve ngei om si a ati a
apasal bula aron thuthnaya alu chu apasal dara ngat chungin mana ka hne na isoi kha ila sherengin karing Palestina ngopui angmain kan fa te chu anla omang iti kha ila sia em ahan ti sarsara Abrahama po ahlim hle maya shete meu mai thil thatin rengin anla khatang kati te po kha ila shelom ni aron ti ve a sarai chuan sia e kalalpa alo ti sepa Abrahama hian aril ru tak chuan he atu soi ber kher anupuin heti taka asherei hi mak ati hle nge ani sarai bok chuan o Abraham chu hun chu kawahan ngak lel to tak em keima chawa ka om phei chuan fa kan nei hun tur bak chu karil ru in engma ka ngai tu thei to lo hlim takin aron tile a heti hun laia fanei a hlut zia hi soin asiak lo ani ber fa an nei shim hi malsom na ro pui takani a an hming dai to lo na tura fa pa an han hring te phei hi chu thillom om top atlingani an thu fing po in fa te chu rangka chak thami a in an hlu zoka tarte po tiwalai le theitu ani an lo ti mathon lovin fa te chu hausak na te khong thaber an ni a pa nun na siam thar sak tuwa an ngai bok hetiang taka fanei an ngai ro pui wang hian mi pa fanei lo le mei che fashing lo chu thil za thak to pa an neya an chia an chunga tla a an ngai ba ka thina ai po a hlo oma an ngai emaw ti mai turani bok an hnam dana no sen chuan nunna en tir wangin naw nei te chu an za a ashing tu nu le pa an boral nu a po an fa te chu an ming la ron putu an ni miaw wangin an ril ru a no sen chuan mun sang tak achangani an ril ra te kota an pa ber ming chu a chuan zel wangin an fa te ro pui na le felna chuan tha tu te hum swal dai te po a hlia khu le theya an ron chul mam sak le theya an ngai nget tlat bok hemi awang tak hian an hming chu kumkhwa in adai to don lova an ngai ni sarai chuan apasal vakwa pa in fa ka nei tur zia hi tun ang reng hian kala chiang ngai lo kan pathianin abyak masak ber tum cha ichiang ang zet khan keipo chiangin ka insia a he thu hi karil ru a chiang takin minron shilani a han tile a anu puilu chul heu chungin ngoi rengin Abrahama chuan pathian hne na lom thu asoya lalpa lom thu ka shil le ache kan nu pa a ihma a kan thing thit thei hun hi ding di hlepin kalo thir thina tuna nangin min hmu tir ta si a tuna chuan keima pathian chau ni to lovin kan pathian ilo ni ta ati a kanan ram hi zong thale ram ro ngang ani awangin khoi hmun po hian ro atui adon khat deuh chuan hnim hring an chhuah hlei theilowa khokheng hleka korte tui phei chu akang chat wat thin ani Abrahama te po betel hmuna hian an in bun fel chau ti in ro atui atlem tula kanan ram chuan khokheng zia a hmutatlat maya khokheng om zia an hriat chian thokhat hlom em to awangin Abrahama chau po ni lovin ami te po hi an lungai lok hle ani ami te ril ru a sekem doi thiam pa thu soi kha alo ir chuak le a oi chi alo ma se an ril ru a ariak tareng maya tuna an om na hi mun thatak zong ni ma se aram puma khwa a khen tlat awangin an ni po in he khokheng hi an pum pel bik lo kum danga rancho nim do hlu thin te chuan chor no zai an rel thei talowa mun sang atanga luite luang dem thin te po an lo kang chat zota kartam takaliama ruamel mu tur om theilowa van lama po chhum ruwa pai chete lodum nel tak ngial po mu tur om heklo sekem ramatanga chuak tu an hmel mahlun khokheng bok hian bet el atang po in a chuak le nge donin alang le tatlat mai Abrahama chuan aram chung te chu ni tina fang thina ani telin aram hnim te chu an lo ro zual zela korte tuipo an lo kang chat ve zel bokani hnim chor no du hlu a hmu thin te aya ranril tram romri in alo muak thina ro mel hmu tumin van lamte a thlir ruai thina
tlaya chuan ril rungui le beidongin apuan in lama alo hong le thin ani tuk khat chu lotan apa torna hi hriat thiam puin abula alo kal ve a apa hian ru a be sei rengani ti chu a hria a ami telaka be sei bo angalan hi a hre em thina ma se kho omdan atang hian tu man thil omdan chu an hai to lova tu ma in an la soi chuak du lo chau zo kani lotan apa bularon thlen lai po hian Abrahama chuan hnim ro dan vel chu chik takin alo en meka phai tual hnim te chu alo keu kwal dun maya aril ru chuan e khai lalpa engtin nge kan ti don alo ti a lota chu abula aron dinga kapa I thamo aron ti a Abrahama chuan makti mel takin lota chu aron en pheya e lota nangini mo aril ruha na thuptum ni om takin nui chung hian ron ti a iwa tho ma ve imu thamo aron ti le a lota chuan tuk tin mi te tho ma in ron tho ve thin to turani hi nangpo wartriana I tho thin si a anilom ni kapa fiam thu deuh hian ron ti a Abrahama chuan ni e te reng mai alo ti ve boka lota bok chuan tun lai khom dan hian ati buai che in ka ringa bandeu tak hian a han ti a ni e lota kalung kham zia chu thuplei thei po ani to lo nangpo in hetiang khokheng hi chu ilo mu ve to nge thinin ka ring kan ram po hian khokheng atwar me kani ti hi I hai bik lowang tiro o hai love ani le lota he hmuna hian be seina ila nei rengem a kapa khokhenga po hian ruwa bo hok hi rin lo takin aron tlave chok thina sin keipo in chu thil chu be sein ka tong trai thina ma se heti hian si a kapa ani le kan pem le mai don ti na emni o ani mai lo chuan chimlama tha in I ringem ringe kapa Abrahama chu a han nui le saka doi thiam pa thu soi kha I hlau ve em lo mo a han ti a lota po in nui deuh sang chung hian pathian lem chia hlo thu soi ai chuan I pathian chu aro pui jok dain ka ring alo ti a irin na chu midang te po in trom pui ve che sela ka ti hle mai ti te I ho to te ang Abrahama chuan ati a ti chuan an in zui hong ta a Abrahaman adu le be sei angin lotarin na chu midang te chuan an lo trom pui ve me ulova hemizana ai kupta ram lama in suan le aril ruk thu ami te hne na a han soi chuan an phun tamur mur maya an vai hriat turin Abrahama chuan ba ala chia hlo thu soi kha in ring tamayem ni ati a mi pui ho chu an ngoi le ta thup maya mi pakhat alo ding chuaka Abraham pathian pakhat chau kan ringa chu chuan chimlama kal turin a hril che em ti min hrilla a hril che ani chuan tu man hnial lovin kan zui nga lang che aron ti a Abrahama chuan anupui Sarai Eliezer le lotate kil khata thu ho chu awa ena ama anrin zia a hmu chuan huai sen na a pethar le a zam lo ta karon ding chuakin marlam chu kantan kong kharin om to a he kan ram hi alo khoro zo ta ti in hretlang ta boka Abrahama chuan anupui Sarai Eliezer le lotate kil khata thu ho chu awa ena ama anrin zia a hmu chuan huai sen na a pethar le a zam lo ta karon ding chuakin marlam chu kantan kong kharin om to a he kan ram hi alo khoro zo ta ti in hretlang ta boka engma be se na hmu tur a om tak si lo wangin he hmuna ompui reng che u hi thil thabera ka ngai lovani kan pathian hian trek tla rirum rum manga thu asoi thiam ang che in rilovin mi thin lunga thu asoi thei thawani ti hi karing het latani aron ti a ama athu soitu kha achian te bula alet le to a midang chuan engma soitur an hretalova Abrahama bok chu alo ding chuak le a zinga kan chuak anga pathian kan bula a omti kan hrengreng turani aron ti a ti chuan an in khom chu an trin ta a an omna atang hian ai kuptaram khopui thlen nan chuan alo bera po mel zanga le somnga zet thale ramro kaltlanga ngaya tin he khopui ming thang tak nail kut chuak an ti thlen ma hian bir seba khwa mel zani somnga zet la hi
paltlang nge angai bokani Abrahama te hian Bet-el an chhuah san atang khan nili dawn lai an thang ta a Beerseba khua thlen nan chuan mel tam kal angai to lo wangin Abrahama chuan thim hma in he khua hi banpui hra matumani ai kupta ram thlen hma a khopui om chhun ani to a Beerseba khua atanga mel zatni zeta zau chu ram ol tui om lo na hmun Judai ram thaler an ti hmun hani a tun ang kho khenga phei chuan helai hmun hi a khoro tak zeta nim hring le thingkung pakhat ma hmu tur om lova ran nung che zeu hmu tur tak ngial po a om lovani Beerseba a hian an mamo thilte an lam lo chuan hmun danga lam na tur a om to lo wangin an ta na buai thlak em donani Abrahama ten he khua an thlen hma de tang po in mun sang sanga tanga tram tlan san ve bok mitam takin he khua hi an lo pal tlang to a chu wangin he khua asum dong ho po in tram tla in an ta na mal som na aron thlen chu ria in an bung ruwa te chu a aya le tam takatovin an lo chiar vek nge ani hetiang khop hian tram tla chu remcha nga lo lama se ram tin atangin an ron pan khom lo theilowa chu wangin dor pui hmun chu alun em maya tong za sang ari chel chul rang mai ani heng ho in leile in dor beng chengba ka hian naupang ril tram trap vong ri te po ram tina hriat turin a oma hei hian helai hmun hi ati hulum em bok bungrua le eile in to ta thut thi Abrahama te po in an tuar ve lo theilowa a hausak na po in an mamo zong chu a phuruk zo tamang lova a chia lo te po in thei to phan chhuah thin ma se an mamo zong mun thuma then mun khat po an lei zo lovani eile in an mamo tur an sum nei zong an lei fel hnu chuan Abrahama lotale Eliazar te chuan an thil le te chu lungnur mel zetin an han thlek non le a pathian kan hne na omalom ti bak chu soile tur dang an shelo Abrahama chu Sarai puan ina avakala a mel ngui rui anupuin alo mu chuan alo ban wata abana alo chel saka kalalpa hun harsa kan tongani mo alo ti a Abrahama chuan alu lo thin khum bak chu engma chan na dang anei theilo ngoi ringin apasal hun ton khir tak chu Sarai hian angai to a apasal chu alai na tle maya tanpui ngai na la chu a shebok si lo Abrahama chuan khovel phurit thi phurta vek angmain abo ruak ton chho chu rit ati hle maya har satna an ton zong te phei chu anupui hi a hriat tir vek ngai lem lovani Sarai chuan a omna lama pot phein a pasal chu du tho takin alo fopa Abrahama te chu thaler ram khoro tak anu a Judai ram thaler anti maya chuan chaw takin an kal zela ruala chuan sur alatum silo kar engmo zat chu an thilo na tura tan chau cho ein an ma ni le an ran tenen thaler hmuna hian an kal to a Beerseba bazar hmuna eile bar be thamzet an leite bel cha nan an konga eng emaw ra te chu an dap bel zel bokani tuipui thi zukfin tu luite ho hi kumpa nga ya po achom tu tuina athat lo wangin an luang tam lo hle thin renga tun ang khokhen kuma phei chuan an kang chatma em thinani helai hmuna thingra le thlai te hi heng luite le dil te chom hi an ni bera heng luite le dil an lo kang cha to chuan thing le thlai te po ra chhuah thei an ni ta silwa ti chuan aram pum pui chuan tram pui alo ma chhon ta ani tuna po hian kanan ram pum puin tram pui atwar tan meka thatam tak a o ngei po arin ombok Abrahama chu a hote puan in vela rilruha takin zana akal kwala thi a thot na sat em wangin akor fwal chuan alu akhua arilru a chuan anre son tlem thu lo chu engma ngai tu anei theilo atlem zia rengma se arilru a omtlata wangin ava en fo lo thei si lova ami teril ram chunga zin pui chu hre thin hle ma se kongdang la a om to si lo ai kupta khopui thlen nan chuan mel za don lai kal alangaya
hetianga pumruak chung chuan nikhata mel tam an ban thei don lo ti a hrechiang em boxi a puan in pakhat akal pel don lai chuan a chhunga pa pakhat tong thom hi a hretatlat maya meichhia la upat mel lo tak trap fap chu apasalin hnem alo tum mek khelo ni a marla pathian kan hnena omalom apasal chuan alo timial mel maya engemolai te kha chuan kan hnena om thin reng alom kan fa teril tram lutuk hi han en ve te pakhat phei chuan engtika nge in kan hmu le ang ati asin anupui chuan trap deuh tuau hian aron ti a apasal chuan kashia alom marla Abrahama po in a thei to pachu asin alo ti a Abrahama mo he hmuna hian min hruai tu asin ani chau hi he khovela hian mifing an omem ni aron ti le a apasal chuan baala chi alo pa kha iti na emni a han ti ha a trap chungin anupui chuan athu soi kha ringchi alo maila vau khan na thu chu min pe thawalom ala ti fo maya chu mai po chu du tok lovin aron ding chhuaka ami teril trampo poisalo pathian hi biak enge asotna mithi ruang engatan ma ati om silo damaska a te khan lola om hle ila thazok tur baala hian ama kan chho sanawang hian min hrem te po ani karing tarum rum mai Abrahama pathian hi pathian lem alo ni jok hialin karing ta alaron ti zel maya Abrahama chuan an ti chu ngai thak zui zel angam to lo wangin chu puan in chu akal santa a ama po chu riltramin apum anave mek boxi a voina po hian changper ni le tuino khat che ala eya nikhata hetiang zat eile in hian mel tam tak alo kalve to ani hetiang khopa korwak hian ni te chu mangral thin ma se mei chenu thu soi khan aril tram na ain avona jok ma ani tram chu are wat lo chuan tun ang hun hi an ma chon don ti a hailova ami te hial po in an la tlan bo sanin an la phat san ta ve ang ma se engma pek tur anei bok si lo aril ru chuan adikalom pumrok chung chuan engrin na nge anei thei rengang a han ti a ti chuan aban pahni aphar chhuaka beidong in atong trai le ta a o ka pathian thule hlamai nilovin kan tak samamo cho minron pete khai engtin nge ke in heng mi puite hi kati don le ati a ma se engma channa omlo thaler thi chingneril tram angmaya thawuk vuk bak chu atong trai na ron chang tur a om si lo ole tikhan episode rukna tan chuan lo du tok le tari ila min ngai thlak sakawangin kaloma episode sari na min lo ngai thlak sakle theu don nya